ti chernan I taksa thau kha direct takin hip chua I duem chu tiang deuh thon thu chu chun tu mai hian kan en ho don ani hepa hi hot dog in Asia ka pakhat na nia lo man te donga ti chuan a ho tu lam chu aka ga chuan lain ramsa hlom tak pakhat nia lang hian aron be thut maya chu chuan ataksa thau zong zong chu a hip chuak vek maya chu pa thina chungchang chu din le sem hian an chui chiang ta a thi dan mak taka wang chuan mi te chu a thong hle ani atu ka po chuan chu tiang tho chu mun pakhata thleng le a henu hi jima a workout line a hnunga tangin tuin emo a ron va thua ti chuan a taksa thau zong zong chu a hip chuak le ta vek mai din le sem te chu lo kalin chu tual thana thleng chu chiang zo ken an chui chianga an thil mu thei chu he tiang anga thi te hi an taksa hian thil sen bial an taksa thau hip chuana nu ma kha a zel ani ti chuni chu nu an thana gym nei tu nu hena chuan thu an zol fia chutia thu an zol fia velai chuan chu anei tu nu hnunga chuan khatiang ang thil sen bial kha a ve ni ti an huta chuda tang chuan chulai gym chu ren hlel akai chhotan ta chiang zokin an pahni chuan chui chian an tum ta nei ma se chunu chuan ti hian a soita he kan hnunga thil sen bial om nei chu spa pakhat oma chuta chuan thaute rosam taka kam pai theinan min ram pui thei thuan soya chuta chuan treatment lain heti ang thil sen bial hi kan hnunga awm pha ta nei tin a soita ni chuan din le sem te chu chulai spa om na hmuna chuan an vakala FBI an ni na zong chu pai bovin trainer personal trainer turin an vein interviewa ti chuan chulai spa en kol tu chu nupa an nia an ni chuan an ron interviewa ma se personal trainer tur mun ruak pakhat chu om wangin sem zok chu personal trainer tan an la din chu chum tu tan an la to bokani chauka chuan din chuan a pudding chum lai chu a gala tama wangin a han tem china a lo tui phian ma se ngai do te hnuwa chuan lu hain chuata chuan a thuta ma se ni kho khelova a om main a thian pa sem chu a phona chuti lai chuan sem chuan a train ho chu an hnunga chuan ka tiang ang thil sen bial kha an nei zel ani ti alo mu ve mek boka chuti lain anei tunu alo lang ve le a anei tunu chuan mei che pakhat treatment alo pe meka a treatment pek dan chu Chinese lampang ina anti thin kan muang hi ni a ama ro chu henu hian hetianga treatment kan pek hian in taksa thau tam takha olsam tagin aim pai bo theya ama ro chu in taksa thil sen bial bal anu ma kha anu chia zel don ani ti na soi thunga ma se anin taka chuan he treatment petunu hi mi taksa thau hip chuak thin monster lom tak mai kha alo ni rang mai ni ma se chu chu helai hmuna kal ti hian an khami alo ni tem chu a thiam pa din ngai venturin chu kalama avakala chu ti rai chuan ni china treatment la zo chi anu kha an ron nok chuak ve mek boka chauka chuan din chu ni kho khalovin alo turang maya inge thilom zia tin avakai hara sem chuan pudding chu ahan en china chuta chuan thil diklawan telani ti hrein chu chhum tu an ho tu pa hena chuan engthil ngein tel tin a zo chianga chu pa chuan alo khil thadu vaklo ma se therum ne na han zo ta ka chuan kan ho tu nuin tel tu ga min ti ka telane mai ti in ain puang ta ni treatment la tu ka piang kha he pudding hi an e thuina ti chuan
นี่เขาให้เราวินอันตะถุยนั่นนี่ตีแต่โปอันขัดชวกตาจวนเซมและเดินจวนตุนมาตัวฐานเทงอาคารเฮสบ้าในตัวตนุปาฮีอันนี้นอลนี่ที่จวนริงเห็ดแต่ไม่นี่จุดที่ได้จวนสปาในตัวตนุปาคานอันมีรอยทักเตปันฮิซูมีป้าไงนี่ละวิน FBI อันนี้ที่อันเราขัดชวกเวแมกบกะอันนี้จวนมันสวมมาไงอินกันเทลโกลส่งฮีกันที่บูตัวกันนี่อันที่ยาจุดจวนอันนี้ตัวนู้นจวนตะเกียนฟรีซอร์ละมังกะละเมื่อหิ้งทาวันคอลคอมจูไปหันตุมาอาปอิสตามาเซเอาเยวางินฮีบลุเลตุมาสุดที่ได้ตักจวนดีนเราหลังอาคนมันสวกตานี่ดิจวนจวนจูอันดอบเสียงตาดินเห็นจวนเกจุตัวทัดตัวนี่เรานี่เมื่อหิ้งป้าไงจุกันนี่เราว่ามาเซเกจวนตัวก็ทัดไงเรานี่ก็มาหมอตอกก็ดำก็ชัวเทนตอกเมื่อหิ้งตักซาตรงนี้แกฮีบเลยนะตัวก็ทัดไงเราตีนไอ้พวงตาอันหันจดเสียงเจละอาปัสเลมอนตีอเลนโซค่ะขาปากค่ะตัวทัดตัวนี่เทอมังเงินอลังตานี่อาฉันจูอันนี้จูอัตักซาคอนโทรลโซลว่ามีท้าวหีบคานไอ้คอนโทรลโซทวินแล้วนี่จุดที่ได้จวนอาปัสเลมอนตีเดอันนัทกปะขัดจูอันเราอินทูบวยแม่กะอาทัดเงี้ยเซมจวนเราหูฟัดบกะสุดท้ายจวนตัวทัดตัวจูมีแต่หนูป่าจีงาตัวมันจอกจุนนี่ที่อาเชียงตัวครอบไม่จุดที่งาที่ลันช่วยชัวเซลตากาจวนอันนี้ตัวนู้จูไอ้พวงตาก็อุณหภูมิที่ไอ้คอนโทรลให้เททวินแล้วว่าจูวังจวนขาตัวฐานโปค่ะอามาตีนี่ตีนไอ้พวงตานี่จูทุนเขียจวนเซมและดินจวนตัวทัดตัวจูมันตัวรินอันชัวกะอามาก็จู่ๆที่ไม่อามันเทจู่เราเนี่ยเราเซมจู่อาทิตย์เรียบเงี้ยเฮียมาเสดีนตรมปุยนาซากะจู่ป้าจู่อันทัดเทตาเนี่ยจู่สปาในตัวนู้นก็จู่มีท้าวหิบขึ้นจู่มีท่านั้นเนี่ยวินมีแต่ตรมปุยนานมีแต่ท้าวตีเรนานามันทุนวางินอันมันตะเลมเลยวะอามาก็จูอัสปาเสียมจูตบสันตัวเละเขาพูดจังอินสันตัวกันอันที่ตะบอกกันนี่